Episode nung berakan huang khan tangzen chuan test official takatran ani thu apuanga. Nine Dragon Lightning Flame chu activate ta ani. Lightning Dragon pakuan lo chuaka chumi an mu chuan alchemist chuan an lau hlom hle. Ma se yen ero chuan angai ho hle thum. Alchemist pakhat master 1 chuan he Nine Dragon Lightning Flame Heavenly Flame ranking a song patina kan mu thei rumut po hi a hlu hle mai. An soi ang ngay chuan he flame sakna hi aro pui kher mai atia. Chu alchemist dang tepon an pom khop mai. Burning Flame Valia Heavenly Flame an mit ngay an mu thei rumat po an lom tok to hle. Master mo chuan he ti hian rot na siama kan flame thau hi iti chuak vekang u. Be let tumila kan zinga tu ema chuan he Heavenly Flame hi adaw let thei mai the sin ti in rot na siama. An vai chuan an ma ni flame mang thau chuan Nine Dragon Lightning Flame chu an bei let tanta. Ma se an flame chu atsak lo lutuk. Nine Dragon Lightning Flame chuan olsam takin ati cheveka. Alchemist chu amal te chun an tua an buai hlom hle. Master mo chau chu a om to a. Ma se ani po hian adaw let theilova nung lama hlataka atlua. Chu mu chuan Grandmaster 1 chu ading chuaka. He hi aza thak tak zetani atia chuta a flame chu activate ve ta tangzen chuan chu mu chuan anga event le Grandmaster 1 chuan Skyborn Python Flame ani wangani tangzen chuan Skyborn Python Flame hian Heavenly Flame ranking a bone chilling flame nai tak power ani ti thu thanga om ti ria Grandmaster 1 chuan a Skyborn Python Flame mangin Nine Dragon Lightning Flame chu a bailet ta Grandmaster 1 chuan Abon Python Flame chu Lightning Dragon Flame laka chuan engma alani lo zi a chiang hle a heng Nine Dragon Lightning Flames te hi tan chuan achak ma ti a chiang hle sawian po chuan Bon Python Flame chuan ka Master Bone Chilling Flame atluk teu hle me lo ti ve bok Grandmaster 1 chuan Lightning Dragon te chu ne ngei tumin thei to pa chua chu mu chuan tang hua chuan apa hne na Grandmaster 1 hi ite supal tang tir mai ro alo tia tangzen chuan athu sei chu apoma Grandmaster 1 hne na chuan kate si pass to a chu wangin tuna chuan idu tok theyang atia Grandmaster 1 chuan flame chu ala leta a chaw hle ti alang tangzen chuan mi zong hne na Grandmaster 1 hian test apal tlang to a tuna chuan heta hian alchemist dang Nine Dragon Lightning Flame challenge ngam in la ome matia ma se alchemist dang zong chuan an dawlet theilo ti an ria chuta tangzen chuan sawian chu ena tangwal he te si lo en chin du lo em ni atia tang hua chuan sawian chu lo nu isata in hnuk doctorin ala tlai lo ania alo ti chutiang ani lo chuan Nine Dragon Lightning Flame wangin ikang lumanga I thom hno zong te kha akang ral vek anga tia chuti lai tak chuan sawian chuan a Heavenly Flame chu activate ta chu flame a mu chuan tangzen chuan makati hle chu Heavenly Flame ani tlat sawian chuan nula ka thom hno ingai tu angai lo atia Grandmaster 1 point chu tlangwal chuan Heavenly Flame ani ti a mu chuan makati hle a ma se Grandmaster mo chuan Heavenly Flame ni ma se Nine Dragon Lightning Flame aya chak zok tur om lo alo ti ve bok sawian chuan malama pana Glaze Lotus Flame chu Lotus form a thak tranta tang hua chuan he tlangwal hian eng thei na nge ani ti hi ke endu tak zetani ti na lo sei yana chuan Flame Lotus chu akuta akenga sawian chuan tuna chuan so chu en tranta tia Nine Dragon's Flame bula chuan Lotus chu a thlo tir ta Flame Lotus hian energy chakta ka pe chuaka Nine Dragon se chuan beilet lawin an hnung tol ta zok lat mai tangzen chuan makati hle sawian chuan Flame Lotus chu malampan tirin anora chumi mang chuan angri buda Lotus Flame puak na tak asiam ta Nine Dragon's Flame te chu lau thong takin an hnung tola tangzen lama an tol kir ngal vek chu mu chuan rang takin Nine Dragon Lightning Flame chu tangzen chuan ala let le ta tang hua chuan chu tiang thil chu abei sei lo na sa hle alchemist dang zong po chuan chu tiang ru bok chu an lo pu ve bok tangzen chuan hetlang wal hi minran ani lo tak zetani ati sawian hian Heavenly Flame pani fuse in Glaze Lotus Flame siama tangzen chuan flame hetiang rong om chun chu
Green Lotus Core Flame ania Heavenly Flame ranking a som bakwa na ani ati ma se Green Lotus Core Flame chunita se hetiang hian Nine Dragon Lightning Flames hi adole thei tur chu ani lawatia sawian chuan a Flame Lotus chu ala le ta a Alchemist dangte chuan engtin ngi hetlang wal hian hetiang Heavenly Flame chak tak hi ani the an lo ti ve bok sawian chuan malam pani tangzen chu azota Pavilion Master ites hi ka pass to emnatia tangzen chuan nui chungin chiang takini pass se ichak tak zetani tuna chuan nangle Grandmaster 1 hian pure refinement a min pui don ani kan hlotling ani chuan in pani hian lom man thatak ka penge yang cheu atia sawian chuan chutiang lom mana chuan Flame Valleys key methods le fire technique te po atel do ne matia tangzen chuan chu in theina ain matanga tia idir key method emo lightning technique emo chu ka Flame Valley a secret technique zinga mi ani lo chuan a thei mai thei tangwal enge be sei deuh te ideyam ni ati sawian chuan Skyfire 3 Mysterious Sense hi hmu ka du ani ti na changa tangzen chuan pil refinement anti hlotling the ani phot chuan poi ati lo ti chuan asin chu loin thlakin Valley Leader tangzen chu yana le Grandmaster 1 ten meeting hall a thil an lo sei hoa tangzen chuan Burning Flame Valley hi Burning Flame Valley a an pile pute lo din ani thua rila Nine Dragon Lightning Flame hi kan lal chung ko thla zelin kan in ro chun zel ani ati he Nine Dragon Heavenly Flame hlotling taka thunun thei te chau hian Valley Master din mun hi an chang thei ani atia chu vain kum engmo zat kalta khan ka fanu point Nine Dragon Lightning Flame chu thunun tumina baya ma se a thunun thei lo Nine Dragon Heavenly Flame a chunga dragon pakha chuan aron beya ka fanu chuan na khir tak ato pha ani tuna hian kum khatvel hun alaneya enkol ani lo chuan anun na ta na hlom thei don ani atia chu wang chuan tier 7 pil pakha chu refine ka tuma hun akal zela ka fanu dang huwa chu achak lo zual zela athi meng ti ka hlawani chu wang chuan ania ka fanu hi thinrim takin atong fo thin ati chu an hria chuan iana le Grandmaster 1 po chuan poi an ti hlea tangzen chuan ka fanu chan chu dan tur kong khat chau a om ti asoya chu 7 grade pil Fire Buddha pil yandan tia hriat bok chu refine angai ani ati chu wang chuan in pani hian min tran pui turin ka som chewa he pil hi ka Heavenly Flame mangin in refine theinan ka pui bokang cheu ma se alchemy chungchanga hian hrit na zau tak ka nei lawa he hi ka fanu chan chuwa theina om chhun le nung berani ka fanei chuna ni sia khovela hian ama aya poimo hi engma a om chuang lo Skyfire 3 Mysterious Sense doki technique po hi a poimo lo ka fanu chan chuwa theinan chuan kanun na po ka hlan thei chu wang chuan he thil hi a hlotlin theinan min pui du ngei ka bei se atia alungai na chu a hmuin iana chuan apa chu a hre chuaka apa chuan angai sak em reng thina engkima thorim na nen chuan a hlotin thei ti ringin thogrim turin apa chuan a fui fo thin chu angai to chuan iana chuan a khongai hlea tangzen hena chuan Valley Master pathatakini he bill hi refine turin thei top ka chhuak puyang che atia Grandmaster 1 point Valley Master in minrin na hi ti beidon ka tum ho lawang ka thei top ka chuang alo ti ve bok ti chuan atu ka lo nia iana le Grandmaster 1 te chu pil refine turin an thleng to a tangzen chuan kan refine tur elixir chu Fire Buddha pil ani thua rila na sat takin mishing taksa asiam tha in ati chak theiati he pil hi 7 grade pil ania in pani hian akal dan phung chu in hmu to awangin tuna chuan refinement nei chung hian dik takin ati dan phung chu in zom angai don ani atia ti chuan tangzen chuan refine na tur furnace chu ala chuaka senrong ding furnace ani Grandmaster 1 chuan a hmu chuan amita la hle he furnace hi arenga sang hle ti soin Valley Master hian anei a bei seilo furnace hi alchemist tu tan po apoimo hle a hlu hle bok he pil refinement atan hian atangkai hle angatia tangzen chuan Fire Buddha pil refine nan ni tam tak angai ti asila chu wangin he refinement a hian in pan hi hian ka puyang cheu iana le Grandmaster 1 te chuan he pil refinement hi a hlotlin theinan thei top kan chuang anti chumi nuwa tangzen chuan tuna chuan pil refinement chu tranang le atia iana le Grandmaster 1 te chu an thua an soul body mangin furnace chunga an luta tangzen chuan a Nine Dragon Lightning Flame chu furnace chunga a thla chu chuan a hna chu a thok tran ta ani
reifen ho chuan yana chuan pil form a siam thei ta phota chumi nuwa an in zom khom theianga a fully refined theiang Grandmaster 1.0 pil form a siam ve thei bok an pani hian an thil siam de chu uluk takin refine thei nan ni tam tak chung chu an thil ti thina zong chu an man chun zom zela an tana tangin ni engam mazat aliam to a alchemist dang de chuan pil refinement hi an enfia sawen hi no pang tak ni ma se ni som chung zet chu a thil siam de chu cholawin a refine thei ti an lo sei Grandmaster mo chuan tuna hian alawan nei me me niang iana sol body chu a chaklo tran thuai don ni in a ring a thil siam zong a refine nu chuan iana chuan a mix tana fire buda pil chu a pe to don ni in angaya ti langai om chun chu damdoi man ruate zom khoma refinement ti felani ma se refining process rate tak awang chuan tuna chuan an sol power chu na set takin atla hiam to a Grandmaster 1 sol power po chu a chak to lo hlebok iana chuan Grandmaster 1 I thaim ani chuan nawa min ngai to asu ka in ngai to thei lo ti tuna chuan an pani hian an thil siam de chu an zom khom ngai ta Grandmaster 1 chuan an thil ti le tur hi apoimo berani thu le ti sol chi ani lo thu ase ma se sol power chu a chak lo chun zom zela ma se chu ti chung chuan iana chu merging process tran turin a hril iana chuan apoma a thil siam de chu in zom khom tran ta Grandmaster 1 point a ron zom ve bok ma sen zom khom tum liquid pani te hian property in thlau tak tak in le yang ang chi an neya hei hian iana le Grandmaster 1 te pani tan har sat na thlenani alchemist lo thlir tu te chuan a step to ber chu an hlo tling eman lo ti tangzen chuan he mi te pani hian hun rei tak chung chu refinement an ti theya he fire buda pil siam theina hi an ne nge a ring tlat abik takin iana hi a chak hlea ni tam tak chung chu he fusion hi a vong reng ani ti na lo changa a fanu hne na chuan he fire buda elixir hi kan refine hlo tling tak tak mai thei ti in beise na sang tak ka nei ani atia tang hua po in beise na anei sang hle iana le Grandmaster 1 te chuan merging process chu ma an son zela ma se a man ro te hian chakna na satak a chua awangin boina a chuak sun zom zela Grandmaster 1 a sol body chu a sol power chaklo na awang chuan a chetrana in zom khom na chu a thunun thei to lo energy sok na satak chuan a ron nuaya atlu tatlat mai iana chu a boi ta hlea pon lama om zong po chu an lo mang ang hle iana po chu merging process lo chamna chuan a ngonga a hmu ya tang chuan thisen na chuak hial Valley Master tangzen chuan chu tiang an hlo cham le si chu a ring thei lo alungai hle tang hua po a beidong hle dam chho be se na engma ani to lo alchemist dang de chuan alchemist chakta an ni chung po in Valley Master an pui thei lo chu thil za thak takani anti he hi pil refinement nu berani Valley si pai te chuan Grandmaster 1 chu chol hadam turin an hroi sana sawian ero chuan be se na sang tak ala nei a beidong ho lo a master ialawan azir tir thiam na mangin ama chawin pil refinement chu ati zo thei nge ring ani na taka chuan a ma in Queen Medusa tan tier 7 bloodborne pil alo refine to ani aka tang thisen chok chu rufai chungin in ring tok takin ading choka tangzen hne na chuan keima chawin refinement ka chun zom hi min phal sak theyang emati chu thua hria chuan tangzen chuan a beise to lo ema wang chuan makati hlea beise na sang tak chu a thin lunga alo om le a ani chuan tangwal e fire buda pil hi nangma chawin I refine thei ringa mo atia iana chuan ka thei nge yang ti chu ka chiang ho lo a se kan bei zel chuan chance alo om mei thei tuna hian I ban san chuan kan hlo cham nge yanga I fanu chan chual theina hun I nei chun chu I hlo don ani ti na changa tangzen chu ain ngai tua iana hian he refinement a hian a hlo chamani chuan a thil siam to sa zong chu a bo vekang midang de chuan an thil hriat chu an ring theilo I pakhat chuan he tlangwal hian fiam thua tho emni he tiang no pang hian engtin nge tier 7 pil chu ama chuan refine theyanga lo tia Grandmaster mo chuan he tlangwal hian alchemy lama a hriat na hi khoya tanga a mu nge ka hrelo ma se a chapau tak zetani alo ti ve bok a ring lo hle chuti lai tak chuan mai mom rila pheng phelep tang chuan chhuwa tumin na satakin na beya a topa chuan mai mom rila tang chuan a chuak theita a tang hua chuan a lo thli renga chu pheng phelep ang mai chuan ala dam chhuwa the nge be sei
iana churing turin aril ru asiama apa hena chuan ian hian refinement hi chunzom ro se atita chuwang chuan tangzen po chuan beisina thara nei ta athu sei chu pomin ian helam chu a hoya refinement chu I chunzom le theyang atopa I hlo chamani point engma ka sei boi lowanga tia iana chuan ka thei top ka chuang ti ina changa iana chu refinement chunzom le turin athu le ta asol body chu furnace chunga alu tir le a master ialawan alo zir tir to te chu a hret chuak le a engtin nge ka alchemy master ro pui choi moina hunrem chang chu ka hlo theyang tin ialaw an hepil refinement hi vai khat ati lai a mu to a che dan zong zong hredangin iana chuan a heavenly flame chu a the dara chung pil pani te chu a zom khom ran ta ialaw a che dan ang che chuan ati ve zela revak lo a chuan iana chuan a zom khom thei ta chak na sa taka chuaka a che velami zong zong te chuan engma an hu theilo chuta iana chuan pil chu a condense plana chu chuan lightning chak tak asiam ta tangzen chuan a mu chuan he tier 7 pil hi refine lo tin ani ngei do ne chuwang chuan hei hian van lama lightning chak tak hi alo chu ani hi iana hi amak tak zetani lom takina tia tang hua po alom hle ma se high tier refinement ani awangin van lama tanga lightning local chuan tlang le an omna bul te chu aron denga chu alchemist pa ngain an tur theilo tur thilani tangzen chu alo boy ru hle a he hi tier 7 elixir sang takania iana hian he lightning hi atur theilo ani chuan pille ama po ati chevek meng ti ka hlawa tia chu a hriat chuan tang hua chu alo lungai hle a apa chu iana lightning tur thei tura pui turin angena tangzen chuan puya tumta iana hena chuan lightning chu ka kuta dala ka buai puyang nang chuan refinement step nu nung berti zo khalo tumro atia iana chuan valley master I buai pui ngai lawang he thunder lightning hi a chho hun kalo ngak rengani atia iana chuan art level puppet chu a ko chuak ta he hunrem chang hi puppet rank ti sanan amang du ani puppet chakna ber chu lightning hi ani puppet chuan akut mangin lightning chu aron danga chakna na satak sok pe fasiam ani a che vel chu a chena sa hlea ma se puppet chakna chu ana sa hlea chu chuan lightning chakna zong zong chu a hip lutran ta mi zong zong chuan makti takin an lo thir thap tang hua chuan apa hena he thil hi enge ni avat sak ve atia grandmaster mo point makatingang mai khi dozong level puppet ani atia ingtin nge heno panghian dozong level puppet hi anei thei big le ati revak lova chuan puppet chuan lightning zong zong chu a hi blut veka iana bula chuan a chuk le ta chuti lai tak chuan iana chuan fire buda pil chu a refine floating thei ta ani akuta chuan tier 7 pil tak tak chu akenga mi zong zong chu makti nei nan khat nithum nuwa chuan pavilion master tangzen le elder pani te chuan thil an lo sei hawa skyfire 3 mysterious change chung changani skyfire 3 mysterious change technique chu sawian a hena alo tiam to awangin tangzen chuan hlan nge edua ma se elder pani te chuan rem an ti ve tatlo he technique hi burning flame valley thla tu siamania elder u chen chuan he hi secret technique pa ngai ani lo ti asoya an pol ro hlu berzing ami ania pon lammi hena hlan ani chuan an pile pute dan an bo chi theina ani atia tangzen chuan sawian hian tier 7 pil chu a refine ka fanunun na chan himani a hena thutiam ka lo nei to thu ka tiam to angein kan pek nge ngai ani ka thutiam ka bo se theilo atia chuti lai tak chuan tang hua chu sawian nen an ron thleng ta tangzen chuan sawian a mu chuan alo lom hle a sawian an chi bai abuk chuan tangzen chuan alo danga enge I an to atia sawian chuan hars na lian tham atok lo ti le asol power tapon ngai an ole to ti ina changa an ngai saka wangin lom thu seibok ti chuan elder pakhat chuan sawian iniem voi khatu central plains marlam biala ka kala tlangwal mak tak pakhat ama cha win lightning pavilion do tu chanchin a hriat thu asaya chu tlangwal chu for pavilion grand meeting a po telin pavilion a zirlai larber Fenking ar chu a hne nuwa tatang chuan abauta antia chu tlangwal hnu chu sawian ani nang hi chu an mi soi chu ininge yang atia tangzen chuan makati hlea yan sa chu sawian ani ti a hre chuak ta ani sawian chuan nui do chung chuan apoma
elder iring de kalo sawian chu kan ni atia ma se ka zin kwal hian min thiat lo nan ka mai ka tuam thina ka chung te le ka thian te ven himna atana ni he marks hi extra layer of defense ania ma se ka identity thupi indu lawani chuan ka phel thei tho ati bok a marks chu a phela tang huwa po chuan makti takin a thira alo du vele ngot mai theni chuta elder pakhat chuan kan polaka hian thil dik lo takti inei lo chuan engvain nge in thup chunga I che thin 3000 lightning movement ti mangin win lightning pavilion chu mel ma isiama tuna kan burning flame valley skyfire 3 mysterious sense po idu le a chu du amna ani in ka hria midang te secret technique nei saktum tu ati tangzen chon thinrim takin elder chu ngoi reng turin a hrila sawian chu burning flame valley ami khual ani thule za taka be turin a hriat tira chuta elder pakhat jok chuan valley master skyfire 3 mysterious sense hi akuta hlan itum to ani si chuan buaina kan siam lawang kan hnial lui lawang che ma se sawian hi kan la test du thawani kan dan angin he test hi a pass the ni chuan technique chu a hmumai thei ma se kan sector disciples ang bokin a pass turani kan tradition kan bot chia emo kan ngai tha thei ho lawang atia chu tiang ani lo chuan midang point dan bo chiat an tum pha fo mai thei valley master tangzen chu a boy ta hlea a chan chu skyfire 3 mysterious sense chu test engma nei lovin sawian hne na hlan atia mani angai to na chu hria in sawian chuan valley master elder pani hian min test an tum ta ni chuan ka qualification an tan hria thein hunram chang ani mai thei van hian test a ka fela ni chuan skyfire 3 mysterious sense hi nei ka phu lo ti ka pomang atia ti chuan ta hian episode chu a top ta ani episode lo omle tura hian sawian le elder 8 star do zong te fight mu nom tak en tura om dona sawian an adu skyfire 3 mysterious sense technique hi a hlo chuak thengem episode dot lia kan in mule tho donia chuan ka channel pakhat jok hemi in boina ato pala in son na tur ka siam kha a thek thin lo wa subscribe pula ma se in ti luina ero a om chuang lo komina de khan han rile noi la episode dot le hi ti chole wat dana om ma na min lo clear saka wangin lom thu ka se episode lo om le tur tan like comment share kha thengil loila la subscribe ve lo te po in min lo subscribe ve tho don ya min lo clear saka wangin lom thu ka se